rilru reng reng hriat sel loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan ven sak che rawh se. Amen. Kan thupui tur chu bulletin a kan hmuh ang khan Psalm sawmkuana a ni a, Psalm sawmkuana chang ka rawn ziak kha aw a dik tho e, chang kuana atangin chang 17 thleng hian a ni ang, a vai hianin a ni mah mah a, hmar chuan sei lutuk dawn vang kan chhawk deuh a, chang kuana atangin. Ka han la a ni. Chang buan atangin chang 17na thleng a ni. Kan thupui tur chu dam chhung ni chhiat ta tih a ni. I lo ngaithla ang u. Kan dam chhung ni zawng zawng hi thinrimna a ral thin a, kan dam chhung kum te chu thawnthu angin kan ti tawp thin. Kan dam chhung kum te chu kum 70 a ni a, chakna avangin kum 80 pawh a ni thei e. Nimahsela, a rehna chu thawh rinna leh lungaihna mai a ni. A ral thuaiah keini pawh kan thawk bo thin a nih hi. Tuin nge i thin urna thil tih theih zia hria a, nangmah tih tur zia anga i thinrimna chu hria le. Kan dam chhung ni te chhiar dan min zirtir ang che. Finna thinlung kan neih phah hial turin Aw Lalpa lo kir leh ang che, engchen nge i thin tur dawn? I chhiahhlawh te chung thu ah chuan i rilru lam let ang che. Aw zingah chuan i ngilneihna in min ti tlai ang che, kan dam chhung zawng zawng hian kan hlima kan lawm theihna turin nangin min tihhrehawm ni leh thil tha lo kan tawh kum ang. Kan tawh kum chhung ang hu khan min ti lawm leh ang che. I hnathawh chu i chhiahhlawh te hnenah lang se la, i ropuina chu an fate hnenah lang rawh se. Tin, kan Lalpa Pathian mawina chu kan chungah awm rawh se. Kan kut hnathawh hi kan chungah ti nghet ang che, a ni, kan kut hnathawh hi ti nghet ang che. A thu kan chhiar te kan za tan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian thu hi ka thlen tawkin ka lo tlang au pui ve tawh thin a. Chungah chuan sawi nuam ka tih leh ka sawi tam ber pawl chu Krista kan nihna ropui zia ngaihdam kan nihna te, a fa duh taka min pawmna te, kan natna zawng zawng min tihdamna te, kan sual zawng zawng min ngaihdamna te, kan khawlawhna zawng zawng min ngaihdamna te, sualna zawng zawnga ta min tlenfaina thu te hi Chhun lo chat lo lak loin ka lo tlang au pui ve tawh thin a. Ani pawh nia, chu chu a dik pawh dik a tun thleng pawhin ka la vuan tlat a. Amaherawh chu veinia hian Pathian kan tih lungawi loh chuan, Pathian kan tih vui chuan, Pathian duh dana kan tih kan awm lova sual Kan ngainat tlat tak sualah te kan awm tlat chuan Pathian hi kan chungah a lawm bik lo va, Pathian hi kan chungah hian a thin a ur em em a ni tih hi ka lo sawi tam vak ngai vak lo va. Chu chu thil pawimawh tak mai coin kan han en a lehlamah tail lehlamah head a awm ta chutiang ang inkawp tlat ang hianin Pathian ina kan chunga a thatna te ngilneihna te a mi duhsakna te a mi ngaihdamna te zawng zawng kan sawi rual hian lehlamah Pathian hmel a thim lam hi a awm ve a ni tih hi kan hriat loh chuan ringtu nun hi A lo la kim tak tak chiah lo a nih hi Vene hianin ka hmu chhuak chiang leh zualin ka inhria chu chu Vene hian han sawi ka tum chu a ni. Tichuanin Jin-a kan ngaihthlak ang kan dam chhung ni zawng zawngin thinrimna a ral thin a tiin Sam ziaktu Mosia helaiah chuan a bul lam kan en chuan Pathian mi Mosia Tawngtaina ti mai a, Mosia chuan a lo sawi a ni. He Psalm background kan en chuanin Israel fate Aigupta ram sal bawi ata hruai chhuak a kal thlalera kum 40 zet. A vahvaihpui hnuah Kanaan ram an luh dawn tep ah, ram tiam a thleng dawn tep ah he he Sam hi a ziak nia ngaih a ni a. Tah chuanin an thlir let vang vang a, kan dam chhung ni te chu i thinrimna ah a rawl thin a, a ti ta. Israel faten Pathian thin an tih ur leh an thih an tih thinrim avangin thaler an tluk tlum zozai zia te kha a mitthla a lo lang a. Tiang chuanin Amah ngei pawh kha Pathian duh dan angin a nung tawk bik lo va, tah chuanin a dream Kanaan ram luhpui ngei tura Pathian a lo tiam te pawh chu a luhpui thei lo a ni, a dream a fulfill bik lo a ni tih te pawh a inngaihtuah chhuak ang. Tiang chuanin Israel fate Aigupta ram atanga an chhuah khan tawk fang tak a nuaih tel an chhuak a, thenkhat sawi dan chuan nuaih ruk lai nen te pawh an ti a ni. Tah chuanin kum 20 a chin chung lam zawng kha chu ral do thei chin, ral kai chin an nih avangin khang ho zawng zawng kha thla leh rah an thi a, an hlum a, Pathianin khang ho kha a hrem a ni. Tiang chuanin kum 20 hnuai lam chin chauh kha khang chu naupang ral a kai thei lo chin a chhiar a nih avangin Kanaan ram kha khan lut thei ta a ni. Tiang chuanin helaia lan a sawi tum ber chu Pathian thinhurna engvangin nge thlalerah ka ti zo zai kha an thih ta kha Kanaan ram an luh thei lo. Kan dam chhung ni te chu i thinrimna ah hian a ral thin a. Han tih a hi, Vania hian Israel fate tan chauh pawh a ni, keimahni tan pawh a ni tih ka sawi duh a ni. Kan dam chhung ni te Pathian duh dan anga kan awm lo a, Pathian lung kan tih awi lo a, Pathian thin kan tih rim chuan i thinrimna ah, a thinrimna ah hian a ro thin dawn a ni. Nun hrehawm takin kan awm thin dawn a ni tih helai changah hian min ka awm hmuh a ni. Kan dam chhung kum te chu thawnthu angin kan ti tawp thin. Thawnthu chu kan han ngaithla a, Amah hian ram fapa pakhat a awm a, chuti kha ti kan tih tawpah chuanin a then erawh chu le hlim takin a tawp a, then erawh chu tragically maw thil lungchhiat thlak takin thihna hian tawp a tiang te a tawp ta a ti ta a ni. Chun thu kan han chhiar reng reng chu chutiang chiah chuan kan dam chhung kum te hi kan dam chhung kum te hi thawnthu awmin kan ti tawp thin a ti a ni. Kan dam chhung kum te chu Kum 70 a ni a, chakna avangin kum 80 pawh a ni thei e. Nimahsela, a reina chu thawhrimna leh lungngaihna mai a ni tih a sawi chho leh. Kan dam chhung kum te chu kum 70 a ni a, an ti phawt a. Tichuanin, nimahsela, chakna avangin kum 80 pawh a ni thei e, an ti leh. Nimahsela, a reina chu thawhrimna leh lungngaihna mai a ni. A reina chu thawhrimna leh lungngaihna mai a ni tih hian a rei poh leh hianin a lungngaihna tibelh chhahtu, thawhrimna tibelh chhahtu mai a lo ni tihna angin a sawi thei a ni. Tiang chuanin Psalm ziaktu tuna Mosia hianin helai thu a sawi hi ngaihtuah thar tak niin ka hria a. Hei chu tlunghlui hun lam te kan en chuanin Adama te hunah te phei kha chuan mi kha an dam rei em em mai a. Adama kha kum 130 a dam a ni. Tiang chuan Methuselah phei chu 169 a dam a. Tiang chuanin Noah pawh kha kum 150 tiang khanin rei tak tak an dam a ni. Chutiang chuanin Thuthlunghlui hun laia Thuthlunghlui pa te, hmasa te, Pathian ina a mi siam hmasa te leh an thlah te kha rei tak tak an lo dam thin tih Bible-ah kan hmu a ni. Engati nge hetianga dam rei si, hetianga nun hi a lo tawi tak tawh tawh tih te pawh hi chuan hian chhut chen a ngai hle a. Tah chuanin Nova tui let, Nova huna tui let tur Pathian a hrilh khanin Genesis book ruk chang thumah chuan mihring dam kum chu kum 120 a ni tawh ang tih te pawhin a lo sawi a ni. Amaherawh chu Noah thla te tak hi chhui tur an tam lo khawp mai a, Zeptha te, Zafeta te, Hema te leh Shem te ni mai a, khang kha an kum zat chiah hi tarlan a ni lo va. Amaherawh chu Noah erawh chu dam rei hle a ni tih erawh chu kan hmu a. Tiang chuanin Thuthlung hlui hun lai heng thuthlung hlui pa te kan tih a bik takin Adama atanga tui let thleng angah hi chuanin rei tak tak an la dam a ni tih kan hmu a ni. Amah chu tui let hnuah hian mihring dam kum hi nasa taka tih hniam a ni ta tih te pawh hi engvanga chutiang a lo hniam ta nge, lo tlem ta nge tih chuanin kha kan hriat ang khanin Sodom leh Gomorrah sualna avang khan Pathianin mihring dam kum te pawh hi a ti hniam ta, a ti tlem ta a ni ang tih te pawh hianin mi tam tak chuan an ngai a ni. Sualna a pun lun a lo pun chhoh zel avanga heng mihring dam kum te pawh hi lo hniam ta zel ang a ngaih a ni chho ta zel a. Tiang chuanin eh Abrahama hun a lo thleng ta, Abrahama pa Tera chu kum 170 Tera chu kum 125 a dam a, Abrahama chu kum 175 a dam a ni. Tiang chuanin a lo kal zel, lo kal zel an thlah Isaka te pawh kum 180 te an dam a, Jakoba te pawh 147 te an dam a, lo kal zel a. Mosia hun a rawn thleng ta a, tah chuanin Mosia chu kum 120 a dam tih kan hmu a ni. Nimahsela, Josua erawh chu kum 120 a dam pha lo deuh hlek a, kum 110 a dam a ni. Amaherawhchu engati nge mihring dam kum tuna kan inngaihthlak tak hi Kum 70 a ni a, chakna avangin 80 pawh a ni thei e, a lo tih tak a hi tih hi mithiam ten an chhui hian dan sawm Pathianin a pek hnu hian dan sawm zawm thei reng an awm lo va, Pathian lung ti awi thei reng an awm lo va, chumi avang chuan hei hi mihring dam kum pawi 78 ah chakna avang 80 ah hian tih hniam tak, tih thlak tak a ni ange tih te hian mi tam tak chuan an chhui an ngai. Awle Vawinia hian helai kan hmuh ang hian tunah chuan mipui tam kum chu kum 70 a ni a, chakna avangin 80 a ni thei a. Chu ai dam te pawh kan awm hei, Pu Zarova pa hian a sawi thin a, kum 80 chuang an dam tawh tunah hianin 80 chuang an dam tawh meuh chuanin a engtin nge tih kha le, Kawl tawng chuan hawng khu a dam ang kan ni tawh e ti a ni. A ruka dan tel a ni emaw dan tel a dam ang kan ni tawh a, engthla kan awm khawp mai a ti entir. Tiang chuanin 80 chuang te chu dam thei te chu ni awm tak a lo ni chho ta zel a. Tichuan a sawi zel a, chutiang ang chuanin mihring dam kum te a lo hniam ta lo tlem ta a ni. Mahsela reina chu thawhrimna leh lungngaihna mai a ni, a ral thuai a keini pawh kan thlawk bo thin a nih hi tiin Psalm ziaktu Mosia chuan helaiah hian a lo sawi a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Mihring engvangin nge hetianga kan lo dam rei tak loh? Engvang nge kan lo thih hma tak? Engvangin nge kum 70 70 vel te kan lo dam tak tih chuan he laia bul lama hriat khan kan dam chhung ni te hi thinrimna a ral thin a ti tho tho kha a ni. Pathian thinrimna avangin Pathian duh loh Pathian kawi kan sawina avang te Pathian Huat thu ka sawi vang chu khatiang kha tam tak tah hian a in relate a ni tiin Psalm ziaktu hi chuan a hmu a ni. Chu chu vawiin hianin kan ngaihdan chu a ni chiah lo mai thei tam tak pawh mi tha tak tak kum naupang te te thi te pawh kan awm tih kan hria a. Amaherawh chu vawiin hianin Psalm ziaktu thlir dan ang hian han thlirpui ve ila tih hi ka insawm duh a ni. Ka insawm duh tak meuh a ni. Kan dam chhung ni te chhiar dan kan thiam theih a tur chuan kan dam chhung ni ah te hianin Pathian thinurna kan chunga leh baw mai lo a, Pathianin a kan chunga ngilneih leh khawngaih in a min kaihhruai theih a tur a, keini pawhin sual te kan sim a, a lam kan hawi a, kuta ka intuk luh tak meuh hi a pawimawh a ni tih vawiin hian kan tan lan duh tak mai chu a ni a. Tichuan, tuin nge i thinurna thil tih theih zia hria a, lamah tih tur zia a ngai thinrimna chu hria le a ti leh ta. Tuin nge i thinurna thil tih theih zia hria? Pathian thinurna hi kan hre tak tak lo a ni vawiin hian unau te u ka sawi duh a ni hei hi chu. Pathian thinurna hi hria ni ila chu kan hlau kan ṭih zek zek anga Pathian hi ṭih zah a tiang chu maw hetia mi lo awm em em kan hlau ang ni lovin Pathian thinur ni zia an mei dil a mi tla tawh te awm dan te hei tunge tunlaia thil tur lar tak mai evangelist Vanram Pawfa tih kha nizan khan kan sawi mai dawn a tak min kan thei ngei chu. Chua? Nula Sangtei. Aw, Nula Sangtei. Kha te pawh kha hmanah i a lehkhabu ziak te pawh ka chhiar tawh a, a sermon te pawh ka ngaithla ve zauh thin. Nula Sangtei pawh khan a sawi thin. Hremhmunah mite hremhmuna tla te hrehawm zia khawngaihthlak zia kha nasa em em maiin a sawi a ni. Hremhmunah chuan ni e, khang ang mite tan chuanin a hrehawm zia, Pathian thinurna nasat zia kha an hria ni. An hre tak meuh a ni, mahse inchhir a sawt tawh lo a ni. Vawiin hian keini erawh chu Pathian thinurna eng angin nge Pathian thinurna nasat zia, kan thil tihsual leh kan nun dam rei dan te, kan nun hlim leh hlim loh dan te, kan nun nawm leh nawm loh dan te a inkungkaih zia, sap phun chu the brevity of life, sap nge ni life is so brief an ti. Dam chhung hi a tawi em em a, chhum rei lo te lo lang a kal leh ang mai a ni tih te pawhin kan sawi. Chutiang a mihring nun tawi zia leh your recognition of sin dan, sual i ngaih theih loh zia, sual i huat zia, in laichin dan hi tuin nge hria tiin lehlinna hemi Amplify Bible chuan chutiang zawng chuan a lehling a ni. Chu chu vawiin hianin a chiang hle in ka hria a ni. Kan awm dan Pathian A duh loh zawng kan tih a, thil sual te kan tih a, sual a kan chen reng fo chuan khami leh Pathian thinurna kha a inlai chin tlat a, kan chunga Pathian thinurna nasat zia kha eng ang nge, tuin nge khami nasat zia kha tuin nge hria tiin cham tuna kan han chhiar tak khan min hrilh a ni. Tichuanin. Sawi zel a, nangmah tih tur zia a ngai thinrimna chu hria le, Pathian thinrimna pawh hi tak tak tawk lo a ni. A rapthlak tih rawn hian ka awm tak tak chu. Pathian thinrimna san zia a sual a kan awm reng a, Pathian in a kan chunga a lawm loh zia te pawh hi hetah hremhmun tla te leh hremhmun a awm te chuan an hrechiang em em, an ni tukin keini kan hrechiang si lo a. Chutiang ang chu vawiin hianin kan nun kal zel nen hianin a inkung kaih tlat a ni tih hi vawiin hian he Psalm ziaktu hian min hrilh chiang em em a ni. Kan dam chhung ni te chhiar tan min zirtir ang che tiin a sawi ta a ni. Hei tak hi vawiin hian kan sawi duh chu a nia. A hma ka sawi zawng zawng te pawh khan he ka sawi uar duh chu a ni vek a, amah chu lai takah hian dam chhung ni chhiar tan pawimawh zia kha helaiah Psalm ziaktu hian lo tar lang chhawk ta a ni. Kan dam chhung ni te chhiar dan min zirtir ang che, finna thinlung kan neih phah hial turin a ti ta a ni. Kan dam chhung ni chhiar dan hi a pawimawh ta a ni. A nih leh engtin nge dam chhung ni chhiar dan chu lo ni ta? Engtin nge kan dam chhung ni te chu kan lo chhiar anga kan lo enge sakhaw takin meaningful takin awmze nei takin kan lo hman tak ang tih kha kan inzawn tur chu a ni ta. Chu chu Wayne hian thil dang ti lovin tuna kan sawi tak zawk zawk Pathian hian kan thil tih sualah hian a lawm lo a ni. Pathian hian suala kan awm reng chuan Thil tha lo te, thil bawlhhlawh te kan tih reng chuan a lawm lo a ni. Chumi avang chuan chumi Pathian lawm lohna leh Pathian ṭihbai awmzia kan chunga lo thleng tur chu hria a, a hnena inkawl ti heta nakinah kan chhiar zel ang kan hmu ang, a hnena inpek, a kuta Ama hnena chawlh a simna a ni ve nen ka message bulpui tak chu kha kan thil tih sual zawng zawng te kha sim lovin ringtu tha a nih theih lo a ni. A Pathian a a min hmangaihna leh a min lawmna te a kan chunga a ngil neihna te leh min ngaihdamna te zawng zawng kha sawi sawi a ila lehlamah a simna lampang tak tak a kan tawrawn leh si chuan Pathian Kan chungah hian a lawm tak tak thei dawn lo tih hi hian kan tar lang duh a nih chu. Hei a pawimawh em em a, dam chhung ni chhiar dan chu ka sawi leh ang. Pathian ṭihbai awmzia, hlauh awmzia, Pathianin a sual te ngaih theih loh zia te hria a, kan sual te sim a, ama hnena tluk luh a, Pathian zangaihna lal ṭhut phah va vawn a, lal ṭhut phah a va ṭhing ṭhin a, Pathian nena va tuk va intuk luh. Pathian hnena va chawlh hahdam te pawh ti ila, chu chu a bul lam kan en chuan Lalpa nang chu chhuan zawng zawng chunah kan awmna i ni thin. God you have been our dwelling place in all generations tiin sap lam chuan a sawi a. Thil dangah chawlhna dang kan nei lo, khawvel ah hian kan vak vai vek, kan vak kak, mahni tha tih dan angin, mahni kawngah pengin a mahni that danah tha nia kan hriat dan kan vak theuh ang. Chawlhna tak tak chu Krista Pathianah chauh tho tho hian a ni tih hi a bul lamah khan kan chhiar ta lo a. Pathiana chawlh hi mai ni hian a pawimawh em em a, ringtu nun te pawh hi kawng chi hrang hrangin kan inzirtir thin a, mahse a final na leh a tawpna chu. Krista ah Lalpan, kan Lalpa chuan nangni thawhrim leh phur in phur zawng zawng teh u, ka hnenah lo kal ula keiman ka chawk tir ang che u. Ka nghawng kawr bat ula ka hnenah zir rawh u. Tichuan thlarau tan chawhna in hmu ang. Keimah ka chawk tir ang che u. Tiin a lo sawi a ni. Chu chu Krista chawlhna hi a tawpna chu a ni ta tho tho a ni tih hian hian kan sawi duh a. Chu chu tuna ka chhiar leh zel tur hian a rawn support chho em em a, Aw Lalpa, lo kir leh ang che, eng chen nge i thin duh dawn? I chhiar lo te chung thuah chuan i rilru lam let ang che, tiin Pathian hnenah ngaihdam a dil ta a ni. Hei hi ropui ka ti hle mai. A sual zia, mihring sual zia mipui aiawhin Mose a tawngtai a, a sual zia a hria a. A sual zia a hriat chian em avangin Lalpa zah ngaihna a va dil ta a, Lalpa, aw Lalpa, lo kir leh ang che, tiin Pathian chu a tah awh ta a ni. Eng chen nge i thinur dawn? Eng chen nge kan chungah hian min hrem dawn, i thinur dawn? I chhiar loh te chung thuah hian i rilru lam let ang che. I rilru kha in lam let leh la het ti lutuk hian kan chungah hian hremna nasa te min thlen tir suh ang che tiin Pathian chu a au ta a ni. Chung au theihna zawng zawng pawh chu a sual zia a inhriat a, a in lam let a, a inchhir hnuah Pathian nen a kal a ni. Hei pawimawh em em inchhirna, in lam letna, simna tel lova Pathian Thatna ringawt sawi leh a ngaihdamna ringawt sawi sawi hian a famkim tawk lo thil ve ni hian kan tar lang duh a ni. Tichuan ka sawi duh tak chuan a rawn lang ta. Aw zingah chuan ngil neihna in min ti tlai ang che. Kan dam chhunga kan dam chhung zawng zawng hian kan hlima kan lawm theihna turin ti lai tak hi a pawimawh lehzual ta a ni. Hei hi a hopeless a ni a dinhmun hi. Mihring dinhmun chu Pathian thinurna kan dam chhungi te pawh a ral thin tih a sawi a sawi zel a. Tichuanin Mipa phei chuan kan dam chhungi kum 70 nia, chakna vang kum 80 nia, a reina chu thawhrimna leh lungaihna maiin a rei a rei tawlh tawlh a, kan dam rei poh leh kan thawhrim a, kan lungai tawlh tawlh a ni tih a sawi a. Mahse kha kha a tawpna a ni lo tih mai ni hian kan tan ang leh duh a nih chu. Chu chu tawpna mai a lo ni lo va, Aw Lalpa lo kir leh ang che tiin Pathian hian a ngaidam a dil a, Pathian hian a ṭhingṭhi a. Tichuanin, I chhiar loh te chung thuah hian i rilru lam let ang che tiin Pathian a au a. Tichuan, Aw zingah chuan i ngil neihna in min han ti tlai teh reng sela tih hi Pathian hnena a dil chu a ni tan, a wish chu tan. Pathian ngil neihna tih hi thuthlung hnuaia ngil neihna tih reng reng hi thuthlung tharah chuan khawngaihna a ni. Chu chu thuthlung hluia leh khawngaihna tih hi an hmang vak lo a. A Hebrai tawng chuan Hesed Yahweh tih a ni. Chu awmzia chu Pathian a ngil nei em em, a tha em em, a leinatna te pawh an lehling thin a, a leinatna khat kan tih ang chi te, ngil neihna khat kan tih ang chi reng a ni. Mihring lam atanga arm, mihring lam atanga thawhchhuah Hmuh chhuah a ni lo a, Pathian khawngaihna liau liau, Pathian zahngaihna liau liau, Pathian leinatna leh ngilhna liau liau kan chung a lo thleng, chu chu a beisei ta a ni. Chu tak a chu ninchin a kan han sawi tak, Lal Isua Krista chawlhna a ni te pawh keimahni thatna leh that tlinna leh felna te pakhat mah awm lo, a Pat Krista kan zuk chawlh hahdam chiah hian, Kan sualna zawng zawng te hria Pathianin heng nge duh lo a ni tih hria kan sim a Krista kan chawlh hahdam hian hei tak hi Pathian milneihna hi kan tana a la available a kan tanah hianin nasa takin hei hian nasa takin min tung ding leh thei a ni tih thu hi helai thuina a sawi tum chu an hel zingah a ti kher a ni. A bul tanna atangin i milneihna chuan min han ti tlai teh reng sela sap ram chuan Oh satisfy us With your tender mercy and loving kindness tiin min han tlai teh reng sela, min han chawm tlai teh reng sela tichuan kan dam chhungin kan lo hlimin kan lo lawm tawh dawn a ni ti ta ni. A ropui nasa ni, kan dam chhungin kan lo hlimin kan lo lawm tawh dawn ni. Chumi mai chu duh tawh lo a, nangin min tihhrehawm ni le a ti ta ni. Thil tha lo kan tawh kum ang hmuh khan min ti lawm leh ang che a ti ta ni. Khatiang kan harsatna zawng zawng te, thlalena kan lo tluk hlutna zawng zawng te leh kan thil tha lo kan lo tawhna zawng zawng khatiang ang kum ang hmu leh khatiang ang ni ang hmu khan Lalpa min ti lawm leh ang che tiin beiseina a rawn chhep chhuak leh ta a ni. Chuvangin he Psalm sawmkuahna hi chhiatna ringawt a tawp a ni lo va, beiseina in Pathian ang chhungah a tlu lut a, Pathian a au a, tichuan Pathianin. A hun kal leh zel tur atana khatianga Pathian lo hriatna tawh zawng zawng ang hu khan i malsawmna ka chungah hian rawn rawn thlen tir leh ang che tiin Pathian malsawmna a dil ta a ni. Tichuanin i hnathawh hi i chhiar lo te chungah lang rawh se. Hei hi i hnathawh han tih ringawt hi sap tawngah chuan engtin nge sawi tih chuan Let your works tih kha nia chu chu i thil tih mak ropui a ti kher a ni. I thil tih mak ropui hi a ti kher a ni sap ang chu. I thil tih mak ropui hi i chhiar loh te chungah chuan rawn lang rawh se a ti ta a ni. I ropuina pawh an fate chungah lang rawh se. Tin, kan Pathian mawina chu kan chungah awm rawh se a tih zawng zawng hi Pathian a intuk luh hnuah, Pathian ngaihdam a dil a, Pathian hnena malsawm a dil hnuah khan i thil mak tih te kan chungah hi rawn lang leh ur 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 rawh se. Tichuan, kan hnathawh, kan kut hnathawh te hi ti nghet ang che tiin kan kut hnathawh te pawh mal rawn sawm tha leh ang che. Tichuan, a ni, kan kut hnathawh hi ti nghet ang che, ti nghet tih hi rawn ti chak la, rawn mal rawn sawm ang che tih nan. Chuvangin vawiin hian hemi thu hi pawimawh ka ti em em a. A bik takin a han sawi kai chho zel ta ila, ka rilru pakhat a lo lang chu enge tih chuan sawma pakhat kan pek te, Pathian thil hlan kan pek te pawh hi ti ve ang heng te pawh hi ka ngaihtuah ta lo mahni chu. Hmanah hetiang chungchangah hian mi pakhat thusawi ka ngaithla tawh a, Pathian hian sawma pakhat i hlan chiah hian a bak sawma pakua kha a thianghlim nghal a ni tih a ni. Pathianin kha kha i pek avang khan a dang sawm pakua kha Sum thianghlim a ni. Chuvang chuan Pathian ram pe thin reng reng leh hetiang Pathian thil pek taima reng reng ten an sum hi khawlo tak tak leh thil tha lo tih nan, zu leh nan, drug leh nan leh thil bawlhhlawh tih nan an hmang phal mai mai tawh lo a ti tlat. Chu chu rawng ngaihtuah hmel teh u. Mak deuh mai ni, mahni ka ngaihtuah chuak a, tu nge thusawi ka mi sawitu kha sa preacher pakhat a nia ka hre tawh lo. A pawimawh na em mai te pawh hi. Keini chuan kan saw pakhat kan pe ta aw, Lalpa hei zawng rawn rin tawk a nia saw pakhat ka rawn pe che kan ti mai. Mahse kha kha a lo tawk miah lo. A dang sawma pakua te pawh khan Pathian kha kha ti thianghlim tawh. Kha te kha engtin nge kan hman? Kha te kha a dik lo takin, a tha lo takin, fel lo takin, thil tha lo tih nan te kan hmang. A nih chuan kha kha a la thianghlim enge Pathian duh dan a ni chuang lo a ni. Tiang zel khan vei nei hian e kan nun hi inchik chian ngai hle in ka hria a, ringtu nun kan sawina kawngah hian sawi pang khan coin a lehlamah head lehlamah tail awm ang chian Pathian malsawmna te, Pathian thatna te, a ngilneihna te, ngaihdamna te kan chunga Krista min tisak zawng zawng na ropui zia kan sawi rual rual hian lehlamah chuan tail lam a awm ve tho a, a thim lam a awm ve tho a, Pathian duh dana kan awm chuan kan dam chhungin chu I thinrimna a ral thin a tih hi kan chan tur a ni dawn a ni. Chu chu a tunlaiah te thil thenkhat chuanin engtin nge sawi tih chuan a hei chu kan thawh rah ve reng a ni, hei chu a eng nge kan turah kan sen a ni. A dik ve tho, mahse tuna Psalm siaktuin a sawi ang a nih chuan heng zawng zawng Pathian kan chungah a lawm bik lo a ni. Chuvang chuan hei tiang tia kan lo awm a nih chuan Pathian hian a ngaihdam i tir ang u, i sim ang u, i nung tha ang u tichuan Pathian in ngaidam ang. Chutianga simna leh Pathian hian a ngaihdam ta tak tak thinlung inchhir a awm si lo va, Pathian a ropuina leh a eng nge ni a thatna lam hlir kan sawi kan sawi chuan a la tawk lo a ni tih mai nih hian kan sawi theih tawk ang sela, a thu kan tih rik te kan zat tan lalpan hmangin sawmsak ni se. Amen.